rai ra tra khwa se le thin ziak tu du a chen sang ka ming chu zawrama ni a chung ko re thei tak atanga se lian ka ni a hei hi kha chan chin chu ani kumsom panga ve liam ta kha chuan tlangwal him thei tak ka ni a kan chung kwa in mo thar mel mo kan chak to hle ani ni e ka bial nu som tluangi som te po chu kanu le pa te po in min du pui hle a kan pahni chuan kan in hmanga in kan hlim lutuk ka hmanga ya ani po in min hmangai hle khuya po kalila khuya po omila kan in berenga kan chanchin in shilovin kan om ngai lo thlathar hi ka bial nu pian chamani a inge ka pe kang o tin ka ngai to ve na sa ni e mi te ang chuan sum nei ve ila chuan ka hmangai ber tan chuan rang ka chak mai ni lo lunglu zung bun te lunglu thi le thuam no po ka lei sak nge yang ma se ka nein atlin miau si lova kanin ngai zon na re ve to a mi zong zong in kanin nei hun an thlir thup to ma se in nei hun kan la soi lova in nei puya po kala som lo tin ka chung te po hian mama mo kan ma mo ve to ania tin min fiam ve fo ti hian ka ngai to ta a he a pian chama hian ka hmangai ta na ka pek thei hlu ber chu ka thin lung le rin om na ni a in nei puya soma atana rin omna thu thung siam pui chu ka tum ta ani a hun alo thlenga silver zungbun ka lei saka chu zungbun hmang chuan in nei puya ka som ta alom zia kha ka mi thla hian alang reng thin a hmuya hupa ami tuilo nam tiam tiama min nei do angem ka ti le chuan tia alu buk ngat ngat pa in ka oma bein min ko a ke po in het takin ka ko a tlem han nem son shetin a khabia ka vuana a hmui chu ka kwai da ka inge ka ti don ti chu shil angai haulo za awanga mengam lovin amita chinga a hmuya chuan duat tak le dim te in ka fopa ti chuan ko anghet sawin du tho takin ka fop ta vong vonga hun liam le shetin kanin nei hun tur po a hnai to hle mai kanin nei don chuan kan pahni in kanin nei na tur in po cha ni pa fomin kan bazara thingtlang atangin ka bial nu nen chuan aizol kan pana kan bazar ve kha ania mitam takin an soi thin aizol nula nal le mel thatak tak an soi te chu ka han thli thina ma se somte tluk zo tu ma ka mulo ani po ke ma chuan lung oi ti hria tak hian ka bana wanin min kwa deu tal tal thina kanu pui tur kha aizol khopuya khan ka chuanga mi in a thana an hmulo ka hlau ka ti don nge waldangin amoina an lo hmu ve ang ti ka hlau jok ti chu ka thinlunga zo na om ani hialani kan ti tur te kan zo nu chuan kan khwa chuan kan kir le a ni thuma liam le me chuan kan in nei ni alo thleng ta ka hmangai kha mo thuam in belin biakin kan pana awa moi kher em si van lal zui hla kan ngai thlak thin thachung chuang tlei tiri ti hla a karing theilo ke zong khwa wangla si zong zong van chung nula zong zong nang khum zo tu hi anom theilonge an piang to longe ti hla te kha somte ta na an phuani jok oma moi ni hial chuan ka hria ani pastor ma ading chuan pathian le mi pui ma a tiam tlate kan ti ve ta khwanu in mal min soma kumpo aliam ma chuan ka mai em chuan ka fa nge chu apai ve ta ka lom zia kha o ni e fa ka nei ve to anga patling ka ni ve to don ani ka mai somte nge po chu nu dik tak nutling fa nei fa te in nga na tur ani to don ani dam taka omin thla liam ve zela kan nu po anau pai chu alo lian tana adul chu aron puar ve dat mai anau pai te chu hawa in me tak mi siri ka ni a mi tin mi in saka ka in hlo thina ka hona piangin ka nu pui le nau te chu enge an lo an ti chu ka zot ma saber thin kan nu e chak zong ngai to sak te chu anuam ka ti hle a e chak zong ka han lam saka tuiti taka a e te chu katan thil thar vek ni chuan ka hria en nom ka tingoi ngoi ani hunaliama kan nu chuan naute anei don tareng mai namdo ina man mo takin kan kala naw nei na pindana chuan an hruaya lu ve min phal si lo pona chuan ka nga ka om mai mai thelo ka ve ton che na ka tong trai mol mol bok darkar ni zet aliam ta ka nu pui chu a chaw mai angem
nga watua rei to em trong trai bak ti thei ka nei si lo ril ru trong trai na nen ka ve chen maya chuta naw nei na pin dan atang chuan nau te tap thom ka seta kalom lu tuk chu ka tlan phei wata nurse ne na chuan ka pi mi pangi meichia ti ka zo chuan fanu ani thu min shila naute nu a tha em ka ti chuan ani po a tha e ti in min changa in her le in pathian hne na lom thu ka soi mol mola ti chuan in chunga chuan kaluta ka fanu chu ka ko a naute nu chu ka fopa buite ka lomi o ka ti sapa midang kha karal ben boy du lo shim shim ka lom zia kha mi te lo ton nu ni ma se ka tan chuan thil thar lak ani a tu ma shat pha ka ni lo ka ti hial ani hun le ni kan chiar bek beka fa pani na kan ne nu thariat bela chuan kan nu pa chuan kan in dang ve a mi in kan lu a kan hlim ve khop mai kan nu pui le fa ti tan thei to pin na ka thoka poisa ka tho chuwa tlem tlem chu benka kan khol ve a mania in nei ve nge kan tumani kanin sakdan turte alen zong te apian mang turte chu kan nu pa chuan khuma kan soi dun thina kan hlim ve hle ani kum thuma liam le me chuan fa pali kan nei to a kan fa upa ber po kha kum som pani amang ve tana anaw chi ami pa po kum so mani kan tum angi chuan in sak chu kan tan don to awangin kan in man ruwa tur kala khom me ka chuti lai chuan kan khua chuan mal som na kan donga sarkar chuan kan omna bullok tuipuya chuan motor kalkai nge thei turin leimin do sakatuma na tan turin contractor le na thok tur po an lo thleng ve ta kan omna pia lokwa chuan in an lua ve nge nge soitak ang khan kan omna veng hi mi in lua deuh hlir kan nia in lua tu te an chuaka midang an lo lut le a chu tiang chuan kum tin hian thenom thar kan nei deuh zut mai thin kan in chu kan save tana riru le taksa a chaw thei nge mai zinga ma taka thawin in sakna ka kala na ka thoka chu ei turin ka ho le a chu ei khama kan lo fa pahni te nen kan in sakna lam kan pan le a chu tiang chu kan ni tin hun man dan ani kan in pia na thok te po chu kan ina chuan an lo chuang kai ve fo mai an feeling kan chung kwa chuan an tlang nel ve tan viawa an contractor phei chu palian ve pa ngai tak ngo lam deuh hi ani a alo leng fo mai kan ina chuan ka thiam ang chuan ka lo kom ve thina in saka kan buai em em a sum in dai lo ana si a kan e in po atui lo hle ani in sak chung chu in ren angai ri ani hi ka tim maya kan nu pui le ka fa te po an lung oi lo po in ka shelo ni kha chu zan ria kan han e don chu bong sa tin kan nu chuan bong sa tin kan nu chuan alo siam lo maya e khai mami nu khoyami nge ka ti chuan kan thenom lo ka na thok ten min lo pek thu a soya awa fel ve ka ti nge nge a atu ka chuan kan ni tin ti thin angin jingkar atang na a ka kal le da ya ni thum ve le liam chuan ka fa pa chuan kor thar aneya mami nu hei le em ni ka ti chuan kan thenom pa in a fa ti ta na leya an hak tok lo ta ka chuan boi hian haro se atia alo pelom le atita a ka ngai dan chu apil ve deuh chu ni thiani kan thenom pa fa pa chu ai zola oma heta a fa pakor tur a leya ali chuan a tok lova boya pe ti chu awamak ve boya ta ne le shim shim ani lo mo ka ti a ani chuan ka shelo le a soidan chu ani lom ti chak chuan min changa ke chuan boya nu mi khwala ni a fel hle bok ma se in hringai kan ni lova kan leina hnai la an hek lo chu wangin a pek chewa piang lo la khi arem ka ti to lawani ise thiam tiro tin nel dan tok po kan thiamanga yang ka ti ta a ka fa pa chu ko in poite kor thari ma mo em ni kor thar chu ke man ka le sakang chi o ka ti a boite chuan tia buk ngat pa chuan apa puya so min dwa lu tu ka sin in saknai om lai khan mo apa puya lo kal thina ei tur tui deuh min le sak thin kan u nawin atita rewa engma ka soilo kan upui som te chu ka mil wata amit menga chuan tlan chimhmel putlat chuan ka hria kalaka jep aneim ni ang ole ka hril to a thian kum dan po athiam ve to maya ti in ka ingai to a lung oi tak chuan ka fapa chu pomin boite mi in thilan pek che chuan lak lo tur o
nakina kan chung kwa in kan picnic anga thil tui deuh te kan enga kor thar te kan leng o tuna chuan kala buai lu tuka kanin tur ka sak zo vela chuan kan picnic don nia o kan picnic don nia o ka ti a buite a po chu alom hle mai yes sati a u te chu kan picnic tur thu te chu a hril chhawng ve nga la zana chuan kan nu chu mut muna ka ti puya kan boruak po a thaviau atu ka tang chuan in sakna ka kal le ngat to ani kanu pui chu chhun thing pui min petura alo kal dan vel chu mak ka ti dewani a changin dar som pakhat vela lo kala thing pui min pek zo chuan in lama a buai thu soin a let wata a chang le chu nuwa te lo kala ka ring hel ta a kan nu mobile phone chu ka hek sakta a ti chuan a WhatsApp te chu hek sakin ka chui ruta ani ni khata lian me chuan ka thil mu chuan min va thong te lul em anim biana ka mu chu hi ani mi pa ka tiama che nupuya nei che ka du ani ifa te ingai to ani po in kan hruai mayang emo an zirna tur le an mamo chu kan tum sak vek thelom helaya thingtlang bir taka ha taka ikho sazel tur hi ka phal lawani kan nu kan ta na ithil ti te hi ka hailo sin kalom lutuk ma se ka fa te kal sana pasal dang nei em chu ka theilawani kapar moina itan ka hlana nangin kele ka fa te mamo min ti saka kalome nupa tak chu kan ni theilo ka mangai che ti hria ma che kan in tong tlai deu ani ka ti pal min hre thiam don nia mi pa ka du che a min du a engin nge min dang ni tin poisa te kha chu tam tham po ani lo kha kan nu oi ke ni tan chuan kum tuan po a kan tho chwa theilo tur ani asin anim biang na chu ka chiar thla jera kan nu bank account na ching nuai khat alo thun saka kan nu chuang kan chung kwa le afa te tan athiang hlimna ka tan chawa avon chu a hlan ta ani ka ngil du in ka hria ka thowa in lam ka pana kong tluan chuan hei hi ka ngai to ani kanu pui le fa te mamo po pushuk zo lo mo ka ni a pa ni ka watlin lo ve ka chan chu pom har sa ka wati te lul em kanu pui chu adin mun ka ngai to saka rual od rengin ka siam em ni le thiang hlim na te zaum na te hi heng ro sung hian alo le themo rai ra ta khwa se mangi o ka du thlan ni ho lo chuan min zui ta si a ko thana ni se anei nung te piang in din hun tha an hawa khutlang mi po pa thei thlek na lama piang onin kan thle a re thei fiam thu chuan mi thin lunga hliama panei nung fiam thu chuan lom le nui pui a hlo si thil be tham tak ti swal kan nei changa ar chuk tuilo khopa min chhualai khan kan lamtang an bo zowa pa thei chung kwa in an ti swal ero chuan khutlangin a phat moidan anin zon siak ani si kan hoina lama piang chu thimin atuama khoilam mai po hi han hoi thin ma ila rai ra ta khwa a sele thin tuna chuan chu hne chiana chuan ka in chung thlengin min lu khung si mo in ka thlen chuan ka fa te ka ena ka nupui ka ena soitur reng ka hrelo kung khar bula chuan ka dinga ka nupui ka mai tak chu enin kan pindana ka kauluta indin children ro anin kan dinga ka nupui chuan ka dan chu mak atingang mai dan ro lovin ka bianga chuan mi tuilo luang ngai